Chairman Dr. Chelakumar, ex-MP, AICC in charge North East India. Congress White Tute, not of Tute, when kawng zawha min ron troy om tu zong zong te. In zawha in zana sibai kabu ka cheu. When niya kan sarkar for making Kristian nekchepna India rama lo luar soze la yan emaw chuak ngam lo wangin kawng zawha an nga hi alung chiat thak le a chu ti rual chuan ni za in lohna thingtlang mi puite in nang fak na ber BJP sarkar in apong suala heng chungchang apo hian engma thingtlang mi te thawang hauna aw chhuah pui ngam lo wang te hian alung chiat thaka tin leng pui ronga airport pula uchuak takaram in lei an oma engma thudik mi pui hnena an puang zan ngam lo wanga ni sa sen nuai when ya kut kawng zawha nga hi awan duai thak tak zeta hetiang anga thingtlang mi pui te kan ring tu pui Kristian te le corruption do tura thanem ngai ta karon pen chuak zong zong te chunga hian lom thu ka se ni pathian le mi pui te zara congress kan sarkar huna chuan pathian le ko than duda nangin kan kalanga kan thil lo ti dik lo ate ngai dam kan dilin Kristian te ti duda na chu na takin an thawang kan hauzel don ni sumi pia lampanga chuan zo kho mi puina an nga le an thak lel ber NLUP hi changtlung zokin kan ho tu ten anon kalpui don tu tiang chuan venia hian Congress mi pui ten kan ma hun local tura hian Mizoram mi pui le Mizoram tan le kan Kristian na tan hian ma chop kan nei ni ti ka voinan kan puang duwa chumia tana kan lo thin thena tura bin tran pui turin Mizoram mi pui zong zong venia hian ka som cheu ni ka lo me in zawha in kal khom zong te chibai ka bu vek a cheu ramle nam channa Kristian te thawang hau na le re thei zok te thawang hau na kawng zawha chu tuang takin kan lo zo ta kan lom em ani tuna hian Mizoram Pradesh Congress Committee chuan resolution poimo tak pathum maron chhawpchhuah ka chung te tun huna hian kan puang zar don ani pakhat na chuan BJP sarkarin MGNREGA ni za in lohna ziram zia thak hi MPCC chuan India nampa Mahatma Gandhi ming pai bo tum na kan ngaya adem tak zet ani tin state sarkar tum ve tur za som hi Mizoram sarkarin apek thailo phei chuan kalpui thei ani don lova mire thei te tan apoi hle don ani tin MGNREGA nisa ayat lem lo in lo na khachu sarkarin mir thei zok te nena ati nge tura duan mi pui right guarantee ani ya ziram zero ichu sumam dan asira kalpui tur ani ringop to mi puitan ahim lo zok dai ani chufangin arang theang bera MGNREGA lek le fatura central sarkar nor turin ZPM sarkar kan phut ani adot le achuan lengpui airport bulram shal lei chungchanga ei ruk na lian tham tak a om ni in alanga hemi chungchanga thudik tak hriat hi mi pui te chan vo ani angin
Mizoram Sarkar hian arang thayang berin thudik puang chuak thuai ro se ten nan party suai Tute singa mantrang ei anom le omlo arang thayang bera puang turin ZPM le MNF party te hi kan phut bok ani adot le achon BJP le thopui ten sarkar na an chana changa India ram Kristian te ti du dana na sa takalaw pung tahi Congress party chuan kandem tak zeta sa ko salen na ram kanyang ngeya Kristian te ti du dana hi ti top ngal turin BJP sarkar kan puta kan chief minister dang te angachi Kristian te thawang hawa che chuak veto turin Mizoram chief minister kan put ani kham teng te khavoin nia Mizoram Pradesh Congress Committee chuan aron chhawpchhuah ka pas kan remti ani chuan kal khom ten kan zawha in kuding lamparin kan remti tin kudin phar tiang le remti e an lo me